Sum thanim taklo turin he thingtlang nula hi modela changin stage atak samoi na chu apholang vela akong feknal takle amit mengmoi tak chu sumdong lian tak pakhat chuan alo mu mai haulo he sumdong hausa alexan uluk taka alo mel big tlok na hi he mei chelo takhian lo hai big lovin anin enle wang china a agent chuan alexa bitmeng chu lo shethiam ve in anin mu nan ruam manna asiam sakngala fashion show zo a chuan alexa omna lama model chelo tak angeli chu akaltir ngalta a angeli chu zam cheve hle in atirilte akhur dera alexa chuan ron pan nain fo atum ngal ngot mai angeli chuan alo du haulo alexa chuan abula chuturin thattakin a biak le nuwa chuan engemo chu an soidun ve a alexa chu hausa hle in adu du nei theima se achurila akho har thei zia te chu ashil muala anu puine na in thenin afa te pani po akianga an omsilowa hei wang hian anun khawa chu arwak thin hle ni thu suya wang hian angeli chuan khongai ril hle in ama po chuan an chhun ko har satne te chu asoi ve a thakhat kalta khan anu chuan apa ngai zong nei chuman chuakin fa kumsaria upa hial an shiat lovin an lo nei ti a she chuak ta a apa ngai zong la chuan anu chu lo an khum shepin kut hial lo thlak si apa la chu in puang 5 vekin kumtam tak ngai zong alo nei to thu te chu asoi ta vekani angeli te nu fa chu rilruna taka omin anu chuan apa chu a then tak ngala chuta china chuan anu fa chu api hne na khosaturin an pem ta dayani angeli hi mun shana a omtu awang hian school te pu asona ngaya het a classmate te hi chung ko khosa thei tak tak atanga ron chur chuak an ni fur mai an khosa kanom hlom em awang chuan an thom no po designer ku chuak vekani hloma angeli ero chuan designer thomno a hapave silova a in thuam dan te atlom chin em awang chuan a classmate te chainom na chu a hlo chanta ma se chainom na tu tam tak te zinga love teli chuan pangai takin alo beve hlau mai atong kam chale anun zemoi na chuan angeli thinlung chuan ne hle angeli hi ano panlai jang to a model hlo tling tak ni tum to china ni a chutia khopui lama an pem ta ga chuan anu chuan modeling agency lar takapan pui ve ta ni angeli pian moi takle a hleitlin na te chu he agency tan hian atling zo ngei mai hei wang hian rang takin an agent chuan bonus sign pui tak ngalani atuka love teli chuan akazin te in puya party local ve turin angeli chu asom ve a angeli po chuan o alo po ve maya ma se party na a akal ma in magazine na tan photoshoot chu anei masate te phota angeli chuan a agent ne na chumi zana party na a akal tur thu te chu shilin hak tur nei lo thu soi chuan a agent chuan a hak tur chu a pingal fat maya angeli chuan kormoi tak chu ha in party na chu awa thleng ve a mi te mit chu ala ve hle maya ni love teli po chuan angeli chu chelo ti mel takalo enin in tur chu ape vata tem chin tura ti nu chuan angeli chu aruita relova love teli nen chuan an mudun tamai angeli chuan ngai thatlo na po nei lem lovin love teli chu abel pa anga angai maya ma se atuklama skula kalle chuan love teli an midang alo fop mol lai chu amule ta si ram ta kapanin abel pa anga angai ne na chuan engwanga midang lo fop mai nge ani chu azot ngala love teli chuan zam ei lo hian a me chelo fo chu kum ni chung abial nu alo ni to ti chu asoi ta mya mai angeli chuan mak awahan ti tak chuta love teli chuan nuam ka tol pui mai che ni kha i thiang hlim na i hlo ta khalom hle ta che alo la ti zui angeli chu soitur po shelo chuan ading tlok ringot school lama tangin rilruna takin a ho ti to na kalain api chu lo la dam lo zui api hian sum tam tham tak alo barenga ko chuan a chena in chu chu sakan thum he lo ni a anni nu fala apakal sanaron pem hlim lutan ni mai si angeli tan chuan awahan beidon thlak tak em ma se ngai tu na mangin a agent ne na chuan chan puina avadil ta topa a agent chuan relo te asum hailu idu chuan pink contract kan ti mai hi sign la ti in alo ko mu a omzia chu happy contract hi assign chuan modeling ati mai ba ka a client te ati lo mangai don ti na ni
ti chuan a client te atilo mani chuan ama sponsor tu anni tu anga sumpo amamu ang an pezel to don ani Angeli hian ataksa chu midang nom chen nan zuar chu du lo viau ma se api chuan a in le lo chu a chanang tia hlau box se ti chuan ping contract chu assign ta topani tlai kha chu agent chuan sumdong hausa Alex chu bia in Angeli thalak chu awa entira Alex chuan a thalaka tang ringot po chuan Angeli chu alo du ngal viau chuta agent chuan fashion show wise hot le ma sak bera Alex chu somin renwaya chuan nula chelo tak mai Angeli chu aron kal chwa tir ta zan mai rin ang nge yin Alex mi chu Angelia chuan a fung nget ta chatani show zo a chuan agent chuan Angeli ne na chuan a thei to pa Alex atilom tura cha in a room a chuan a tir phei ta ni hetianga no chi zor hi alati ngai lo wangin Angeli chu a tir ril a khurna sa hle maya Alexan fo atum pon lo du lawani kha ma se Alex hi mi a alo ni bi khau lo Angeli chu nor lui lovin chatakin a benel masa a stage a kalvel kha chelawati thule adu zia te shilin a khoharchin em wangin a chani turin a som ta hialani hetia shethiam tak chung a komnil ta ka wang hian Angeli po chu angai angam ta sota ati ti velwam maya mase Alexa chu thau thu din hun kan khoral mai ti in an income na chu ti to patum ta mai mase Angeli chu a in thlashung latning ta mi fing le zai Alexa chuan a me chadu zong chu a bol kwal ne ngai mai atopa chuan Angeli po ngai ngam takin Alexa laka a in phal zui ta nge ni anti turan ti zo chuan sum fai chu lek chuakin Angeli ne na chuan hei hi I hlo ni lovin thil pe ka ni hi atia a chu soi du dan chuan Angeli ri ru po chu atinuam huai mai Alexa chu ama ain anil pha sot Angeli chu ina a ho chuan dollar sang kha chu api hne na pe in fashion show a hlo angin a soimoya api le nu chuan modeling chu alo hlok hle ani don hi ti in ngai to na an han seng an lom hle maya Angeli chuan ha takin ka thokanga reilawa I in hi ka khul sak vekang che ti vei hamin an pathum chuan an phur tlang hle ni Alexa chuan agent chu bele in Angeli chu adu le thulo shila Angeli hi stage lan tam tir la ma se client dang hena kal tir house wang che ti a adu dan lo soi chuan agent chuan rem changa lo la hlawin Angeli hi alano pang em a hetiang na hi atana him lawania a chung te ka bumanga ya a phena natam ta ka omasin chu wangin in rem siamang I company fashion business zong hi ka kuta ida chuan Angeli hi itan chau kalo hum himang atia chuta soiboy haulovin Alex chuan a manager chu kovin an fashion business zat ve mok chu agent ko ta hlan turina tingal ti chuan Angeli chu agent chuan Alex hne na chu mizan chuan da kaltir ngal bok ma se Alex chuan Angeli ril ru chu hne le tum ran hian itan hi chuan ka upama ma to ni a han ti vela hetia in ngai tom taka atong hian Angeli chuan alo po so zel mai si nang ang hi ka du chi inya sin ti a chang le tin nuaman to le ta Angeli in Walcyr lai chuan Alex chuan akikor te hak te chulo enin aman atolo ti alo shethiama khongai le in Angeli chu athar le na tur han pek chu adu viau ma se Angeli chu ma ni to ka ke ka ni in ti chi alo ni ve wang chuan a hlo bak chu ala du si lo kanu in reimin ti lutuk palang ti in akal san tanghalani Alex chuan agent chu atuk lama bele in Angeli ta designer thum no le sak tur ti in sumfai chanem tak chu alo pe a phone po chu a aya changkang jok le sak turin ati bok ti chuan Alex an thom no thar le na tura pe ti soilo chuan agent chuan Angeli chu a bazar puita I thok ha emai I phu velom ti in a thlem chuak thei shramani Angeli po chu ngai chadewa bazarin a aya rim zo ka tho chwa chu atum ve bok Alex an a bazar na te hi atum sak vek ti sha se atu lo mai theini ti chuan designer thum no hlira in thuam to wa chuan a classmate te po chuan an lo endu hlea an zinga mi Giovanna hian designer thum no chu engtia nei thenge ani ti chu alo zo thial Angeli la chuan modeling na thona achung anei dan chu a soi ve maya Giovanna chuan angai sang sot fiau zan khat chu Giovanna chuan zanja kil puya Angeli chu somin chian thatak ni adu thu te chu ashila ti chuan zanja kil no in Giovanna chuan model ni achak ve thu te chu soi ve in agency min soi lut ve ro ti in Angeli chu angena ma se Angeli chuan model ni chu thil ol samani lo thu te achangin nileng lenga phekhok sang tak bun din angai thin thu te chu asoya VIP hobula ningchung chunga an omvere nga ngai thu te chu ashil ve ni ma se Giovanna chu abeidon mai mel lo viau
zan khat chu anu te omlo hlanin an ina chuan party alo huai hota an in chu ti nok vek ma se Giovanna chuan enga vakangai lo Giovanna hi love telia ka jin khani buka ma se Giovanna inu lo ho chuan an in lo nok vek awang chuan athina ur hle maya a fanu chu shemnan a credit card chu man theilawin a freeze sak mak mai ni hei wang hian Giovanna hian anu le pa te puina telawin sum hai lu chu adu ta hlea Angelina na thoang hi tho ve du viawani ma se Giovanna in modeling na lo tho ve chuan a contract sign le a inzor thin dan kha sheve palang te hlom sia do soin agency a chuan modelan ma mobile to ri lo ati ta top mai Giovanna pa hi ama dor thin tu Alexa kha ani ti ala she hausi lo Alexa sponsor Nazara Angeli chuan ham chat na adong mot mot maya atiat lai chunga ani chak zong kha ani theita ni chung kha chu Alexa ne na an omdun lai chuan engtika nge nupuyata min ne yang ti in azot ta pheu maya Alexa la chuan engtika ma nupuyata ne tum lo thu lo soi mai si ama in nupui ka nei to a ka ti fu lo wangin nei ka du to lo ti hian ka bul nai ai om chuan karnal tak tak te in le lo le sum ren ngai lovin i om thei thawa lom ati a Angeli chuwa athin ur ta hle maya hetia kan in dor thin na hi kapi le kanu chuan an pom lo khopang ti in hetia nga a in zora wang hian shi omati thu suin api in ahum him sakna na ti mai ani thu te chu asoi ta bok chuta Alexa chu hnung chonin nupueta min nei du don lo ni chuan kan in mu hi tul na ka she to lo ati ta mak mai chuta Alexa chu hlau thongin nidanga apek thin aya tamma chu Angeli iptia chuan na khungluya khongai takin in ngai to chiang ro kadu lut tuk chenia ati po chuan Angeli lung chu adam thei si lo thin rim taka chhuakin in mu po chu adu to lawani Angelin in hu adu to taxi lawa chuan Alexa chu a fashion show a vakal chinin ral khada changa thlir top mai lo chu ti the nei te lo Angelila chuan ti elna mi padang a han lam pui to vela Alexa chu ril ru na takin a chuak ta hialani pona chuan Angeli tho pui lairis chu lo omin Alexa chuan ka thla howang che ti in kara chuan a chuttira ma se atuk lama chuan mi zong sha turin lyrics chuan ama zana Alexan apong swal thu asoi tamai Angeli po chuan makti hle in Alexa chu aten thar hlea Alexa va how tur avakal chuan Alexa la chuan Angelin aril ru lo thlak to ni hiti in lo fu atum ngal ruai maya ma se Angeli chuan du lovin a how ta bor mai Alexa chuan engthilma lyrics chunga ati lo thu soi ve ma se Angeli chuan oi si lo chuta chiman to tak pek tumin Alex chuan akai dora ama ero chu Angeli chuan engthil pek ma apom sak du ho lo Alexa chuan thlemin a or lui tir ta thawa in nei kherongai hleinem ti hian kan omdun thei thawa lom ti in a han thlem le a ama ang bukin Angeli chu Alexa tona chuan alwang ra le ta Angeli hian Alexa hi adu ve e matin ni hemin hu hian Angeli chu Alexa laka a in lakshan tak tak theinan mi padang zon chu atum ta api in po chu apek tlak lo awang chuan sum hai lu na azon zelangai si a nakina chuan putar pakhat ne na chuan ataksa chu a shale don ta bathroom a identify lai ta chuan chu putar chu phur takhian lo in phel sot sota ma se Angeli chu identify lai chuan thom ring takhi a sheta thut mai awa en nak chuan putar chu chhuata lo tlureng mai phone chu love fatin hotel manager chu call ngala ma se manager lo thlen chuan putar chu athi to ti an sheta si police chu an ko nge yangai ta police in an shia chuan ama chu atil vezil don si a chung ten an shia chuan a poi don lutuk hotel manager la chuan Angeli boyna chu inga ma ngai si lo darkar chan ve nu chuan an zirtir tu nu le api te chu police station a kawani ta Angeli chu azak lutuka hoipo hoi chuak ngam lo chuta api hna chuan police officer chuan atunu chu putar pakhat nen anin dor dona putar phurlut tuk chu heart attack nei phain athi ta ti a han soi cha chu api chuan Angeli chu a how ta ship mai ma se in ngai to chiangin abane ya wangin atunu chuan hetiang thil thalo hi alo ti pha ani ti a shethiam ta ama chu in thiam lo na hli rin a khatani a boina to awang chuan a modeling na a contract sign te chu an she chuak zelang ti lawin heng thil thleng tele a modeling na chu a in kung kai lo ti chu thei to pina soifia a to pa chuan putar pa thi na khan in tam noina anei lo ti an fin fia theita police te chuan in zuar to lo turati in lekha that taka zir turin an fuya an kaltir ta ni anu in a sha ang ti a hlau em awang chuan an zir tir tu nu le api hna chuan zep tlat turin angena
anu chu apa awanga rilru na taka a to awangin a rilru na chu ti na sakbel cha adu lawani Angeli chu api chuan a modeling na chu ban san tura ati chuan thu oi takhian Angeli chuan a agent ne na bana du thu chu avasoya ma se agent chuan alorem ti haulo Angeli hi asum hailu na animiao si a ban san mai chuan cheng tam tak a hlo pha don tlatani ti chuan agent chuan api chu thata ka bia in Angeli hi model ho tling tak ani trep to a tuna aban san chuan awi omlut tu kani ti in mi pa ne na in kop to lo turin kalo vengang ti na tiam ta topa ma se api chuan atunu chu thil thalawa a in nu le ai chuan ti in a in le lo po chu chan mai huam zok si ti chuan api chuan ban lui tirin Angeli chu apa ne na a tir ta ta ya ama ero chu apa nu pui thar hian Angeli chu angai the hau lo tlat mai api chuan thil omzia chu azawa in a shil angai phata apa chu azak ema afanu chu alainat ema akyanga chuan anupui phallo chung chu a lui tir ta topani Angeli hi anushon hian angai thelo wang hian ati du da chin hlemaya na tam tak tho tirin afanu bul naya tir te chu a phallo velani tin a chan te ne na chuan Angeli lo in zor chin dan te chu ha hi pina soi chin bok chutia a soi chin ta ga chuan a chan nu pakhat pasal chuan Angeli chu alo zuam tan ta hlemaya khoya tum chuan Angeli chuan alo swalet ven nok noka hei hi anushon chanu chuan lo mu in Angeli zok chu aron dem ta dai mai anushon la chuan apa ne na thiam taka hekin hetiang ringa chuan kan fanula no pang takhian azia alave palang ti ka hlau Angeli hi chwa dir lo chuan kan nufa hian kan chwa kang atita hiala apa la chuan anushon chu alo hlau ve boxi Angeli chu not chwakin api kyanga chuan da le ta topani ti chuan angai te bokin school te chu kal le in ataksa le aril ru chu a chaw khop mai chu ta chapa ama a lo bum to tu lafteli chuan lo kowin in date puya aron som vela kabial nu kha min phat sana nangma hi kalo mangai ber cheni hi ti in tongkam thlum tak chuan aron thlem velani tlai lo ni chuan lafteli chu akar changkang tak nen Angeli te in lama chuan a leng pheya mai fang thatna le tongkam that tak chuan Angeli pi le anu te thinlung chu a hne viawanyang Zandra kil chwak tur chuan an fanu chu an zui tir ta hialani lafteli hian Angeli ne na thiam taka ngai dam dirin chansfoi khat cha min pelero ti na nge na mangai na mamo tak Angeli thinlung chu nem le vek to in abial pani tur chuan alo pom le ta le lama modeling agency chu Angeli na chwa san ta ka chuan pa hausa Alexa ruma chuan mei session shan agent chuan a tir lu china mail tha in nal hlom viau ma se Alexa chuan Angeli ang tluk chu an thein a hretlatlo afanula chuan Angeli thalak lo enin Angeli anga model hlotling ni ve chu alo chak lea ngun taka a in ngai to nuwa Giovanna chu Angeli kalna modeling agency a chuan va in ta lo tum ve ta Angeli chanu kania tiawa in soin a thok tu te po chon an lo du sak ve len yang photoshoot chu an lo nei tir ve mai boka an agent chuan Giovanna chu azai ve len ni asia in mi hausa tak tak te omdan chu athiam hle in asia a ti chuan agent chuan abial pa Anthony chu Giovanna ibetura tirin ping contract chung chang chu asoi pui tir ta Giovanna la chuan suma mu na tura ni phot chuan atak sa shal chu alo phal ngang mai ama ron betu Anthony po chu amut pui ngal ta hial mai chu ti ringota ni tam an mudun chin nuwa chuan an agent chuan abial pa Anthony taksa Giovanna perfume rim anam chin ti sha in aring helta abial pa chu a chelovin chan hlausia lelama asumnar Giovanna chu ban mai phalbi boxi lo du thlan turawa hanwang tak em chuta le ni kha chu Alexa lo lang le in agent ne na chuan nula la upalo tak le chelo tak lo zun sak tur chuan aron ngen le a heta takhian agent chuan Giovanna chu Alexa ta hena that ber ring ngalin pa hausa Alexa nen anin kai nge the chuan abil pa Anthony chu Giovanna chuan a thla thlam du mai be se ni chuta le Giovanna chu chelo the ang bera in chein ama dor tu tur room lam chu panta a room a hong cha chu tu dang nilovin ama pa nge chu lo omsi Giovanna maktilu tu chu ading khong reng mai apala chu azak em mai boka afanu hi atet lai train a chom ne hle a designer thom no hlir hak tirin skula po a thaber bera alu tir kha anisia hetian no chi zwar mai mai a chuak ta hi a shethiam lo hle Giovanna la chuan apa chu a hlau bik der lo apa ne na chuan me cheng zat nge he khuma hian ilo mut pui to min ngai sak ngai lawa ka credit card te po min free saka intel lovin sum ka hai lut ve thei mu tir che ukadu hei wang hian hetiang hian ko mani hi ativei tan ta na
Alexa thin rim chuan a fanu chu a hmaya ampeng ta suk mai Alexa chuan psychologist Ronin a doctor chuan a fanu ne na hun mang tam tur chuan thoron a lo pe a fanu ngai zat nat zong te ngai to a hau reng ringot lo tur chuan a lo cha boka ajan he na chuan a vakal boka juvanai pa ani thu te chu vasoin makan lo di hlom kher mai agent po chuan ngai dam dil ngalin juvanai chu an agency tanga aban tir ngal tur thu lo soi ve hialani mase maktak mein Alexa chuan a fanu chu modeling lamakal chhun zom tur chuan adu ti asoi tlata ka fanu hian model ni achak chuan ni ro se ama ero chu modeling pia lam engma lo ti tir su ang chu ti ina vo thapani a fanu hlim na chu adu ve hle ni turani an ina chuan vakalin a credit card chu ava peleta karto pa an chung kwa an chua ho na tur arwa man ti soin an chian te lo shoi ve tur chuan a cha bok ti chuan juvanai chuan a chianu chu shwain longmang chuan apa te ne na cholan man na tur mun chu apan puya apa le a chianu te hi ti salama an lo indoor fo ti a she hau lo a munan thlen chuan apa le a chianu te chu anin mulol mai an zak lut tuk chu in shingai lo ang hian an om top mai ni chuta Angeli Belpani make love teli chu Alexa wa palani zui awa pain Angeli a fob vela mu chuan Alexa chu thik thu hian a khata amit meng chu Angeli chuan she thiamin ti elnan a belpa chu a fob let ve kher zana te chuan ten chunga an thil ti te chu Alexa chuan a mu thei veka awa pa chu sa som vek mai chak viau mai chutia mut fu lo taka om chu abial nu chuan lo mu in a chan te aron zot ve a Alexa chuan do soin a fanu chu amut fu lo chana pu top zana abial nu in be se nei taka a khoi vel po chuan amuta a cheng hlei thei tlat lo ani e atuk lama bidang zong han chwa bola chuan Alexa chuan Angeli chu banga norbetin atu thu chu a shil non le a ka kya nga ilo let le ma chu ka thei top ka chuang atingat bok ma se Angeli chuan ani tin omdan phunga chuan abial pa chau angai to zia chu atilang na sa hle a Alexa hwa tur chuan a hmu line a fob le nok nok zel mai thina ni cholan pangzowa anun phung pa ngai chuan annung le to tia Alexa chuan Angeli chu a hmu chak zual zel si a zapo don lovin Angeli de school ko ta chuan awa chang ta top ma se Angeli chuan abial pa buk chu alo fob le ngong to Alexa chuan hmu sho mati le ngei mai awa pa love delia kalson no lok chuan vapan ngala tuma ma se Angeli nu chu aron lang ta thut si chuta ruaman na chatta kaneita afanu Giovanna tan chu parents meeting a ava in lanta ani anga pa hausa parents meeting a aron in lanta chu an lo ngai sang hlom nge mai ti chuan meeting zo Angeli nu chu vapan hnain afanu en kol seilen dan chu angai san thu te avashil ta vela Angelin afanu akoma chunga azir lai ti thadzia te soin afak thiam hle a ani ang tong kam thiam tangang ta chuan Angeli nu chu zanra akil chwa pui ngal tamai ani a karnal taka te chuan phurin an in thleng chuan a thla a meiche fel takini hi ti afak derin ka meiche du chi takini te ativela Angeli nu Queiroz chu hepa hausa tak tong kam moi si to na hian alwang liam mai don Alexa la chuan a omdan chu she thiamin a hmuya chuan a fop tamai Queirozin anam son ta ka chuan ka du reu lu tuk chia ka in sum zo to lo ni kha te atile vela ngai dama di le ta ka chuan Queiroz chu alom le vur viau to apasalin a ayano pang angai zon san sia Alexa ti ang pa hausa le tongkam thiam lut tuk azuna a uai tamai chu a oilo hian zo gani Alexa la chuan arin theinan adu tak zia te chu shil velin a fiam thu mai lo ti te chu a soi cham chi mai si Queiroz chu teirol ngai zong nei lim ang mai hian alai na saviau atopa chuan atuk lama zanria kil dun le tura rem ruatin anin mangcha thei ta shramani atuk zan lo thlinga Queiroz chu a hak tur thlang chuan a phur viau Alexa ne nang inkar chu ala chian lo wang chuan a chung te hne na a ming chu ala soilang du lova Angeli la chuan Alexa ro man na chu a sheder si lo anu in mi pa chwa pui tur chu alo phur pui ve em mai chu ni si Alexa le Queiroz te chu zanri an kil zo chuan Alexa ruma nge mai chuan anin shwai lut ve ta Alexa chu athil ti awa chuan a hlim runge mai a mai chedu ber at nai theinan arwa man na hi aten omin arap thlak viau ma se film khur taka chezelin Angeli ne na an inkar thin chu hailanin a omang ti alau ve viau thunga nakina chuan Alexa chuan a agent chu kovin Angeli ne na anu ne na an omdan chu a shil tir ta veka Angeli chuan Alexa le anu inkar chu a thlop lo hle a thik wang ni lovin a chianu pakhat kha Alexa na lo pong swal to wang ani atia Alex chuan anu chu atina ve mayang ti a hlawani
ajan chuan Angeli chu hnemin hunkal to te chu thei hil ro Alexa hian inu hi a hmangai tak tak ka ring atia chumai ba ka inu in Alexa ani chuan in leiba te po apek sak vek don che uwalom ati hial inu hlim na chu ingai poimo ber lawem ni ati chuan harsati takin Angeli chuan athu soi chu apom ve sha mani tlai kha chu Alexa chuan Angeli nu chu aron rim ve a api in Alexa ahmu chuan middle school a azir lai chin ani ti sha chuakin alo be ve luam mai heiwang hian Angeli pi chuan Alexa chu anel pha viau bok Angeli chuan Alexa chu ngei viau ma se anu hlim mel la mu chuan anu wang liao liawin atwar shama Alexa chu shengai mia lo angin a om mia top mai ani atuklama chuan Alexa office a Angeli chu vakalin kanu thinlung hi itti nat sakani chuan itchak lo khopang ti in avawa Alexa chuan lungai reng su ilaka feeling ka nei to hleinem inu chawalom ka hmangai to ti in alo chang vei mak athu soya wang chuan Angeli lungpo chu adam dewa anin ngai zo na po chu athin lung takin apompui ve chan ta ni Alexa chu abial nu kyanga chuan vakalin avachen fel vei thapa me chepa ngai ta kam mangai to thu shilin abial nu chuan alo she thiam lo ngei mai amalamat chiman do ta kalo pek to po chu pochum mokin a an khumbor bor noa chuan akal santa wang ani atuklama Alexa chuan achung tele chenrua tha te hna chuan Queiroz nupuya anei tur thu chu apuang zar ta mak maya anupui hlui chuan a oi phal chia lova Queiroz chu aron chhuat chal ngala Queiroz chu gold digger te ron pu ta vela Queiroz la chu alo duai du big ho lova gold digger ani lo zia chu lo soi fakin asum wang ni lovin a hmangai wang zo ka nei tur ani zia chu chiang takin a shil ve ngal bokani zanri an kilai chuan Alexa chuan zungbun hila chuakin Queiroz chu pangai tak hian nupuya ta na som ta a Queiroz lom lut tuk chuan midang mel omdan chu a mu mai pha vek mi zong chuan Alexa omdan chu shethiam chia lovin aman mo ut lutuk chu an ngai a thaviau lovani Angeli po chuan Alexa hian anu hi a khal kwal vel mai ti a shethiam ani che kang chu amit tuya lo tla zoi boka zana lo reya an trin dar nu chuan Angeli chuan api kyanga khosa ka du thu chu asoya anu in pasala nei chuan an kyanga omve adu lovani Queiroz la chuan afanu an kyanga omatum lo chu a shethiam lo hle maya Angeli ne na chuan Alexa hi ipashona ta ni du lo nge pasal nei lo turin min du shim ti na zota a pasal ka nei huna kan kyanga ilo omve du lo chuan ka nei lo mayang ati hiala Angeli la chuan thudik chu a shil ngam box si lo anu chan ngai na asya tak lo wang chuan achung te chuan anu pasal nei tir arem ti lo anga an ngai mia Queiroz ti ngai na shilo chuan adil ruha na te chu Alexa han shil veya Alexa po chuan lo tong thamwanin pachata kani tur thu alo tiam fel vei thlapani chuta Angeli nen pa fa ani to don sia ti in anin mildeu nan chol manga jen chwa chu a rot le ngata Queiroz la chuan lo thlop ema afanu le apasal tur te chu an sha chian nan le ani nel zok nan acha alo ti em mai ni chutiang tia ne wang chuan Angeli chuan a hnial ngam si lo a hil tlatani chuan an hun kal to te kha pholanin a omang ti a hlau ve box si ni Alexa hian a mei che du a nei nan chuan a hmangai lo pui chu a nei po adu hialani sia adu na chuan poisak a nei lo ti alang chiang te anin nei zo nu chuan a private jeta an nu fa chu chuan tirin an pathum chuan resort nuam taka hian an kala ma se Angeli chu apashon thar Retheih angbera omze la tum tlat boxi he hi she thiamin Alexa chuan ruang man na asiam le ta anu pui thar chu spa hadam turin kalbotira Queiroz la chuan rin hlel na changa she der si lo aril ru chu Angeli chuan lo sha thiama wangin Alexa Retheih angbera chuan omze la ma se tui chunga po Alexa chuan alo zui zel mai boxi Angeli ti ngai na shilo chuan a falin ati ti puita topa tanu hi mangai ni chuan tinge min ti buai renga in chol man na a le zel min shwai ti in na zota topa chuta Alexa chuan aril ruput manga soita ibul naya ko theinan inu hi ka nei ani atita Angeli chuan makti takhian ani le tinge amma ka du lai chi khan keima min nei mai lo ti in azot leta
Alexa chuan khati lai kha chuan kumsom paruk chawilani sia kan mual pholu tu kanga sin ati boxi ma se Angeli chuan a hol lak lo tlat ama Alexan achanu apong swal tum kha ala shekiaw si Alexa nena chuan vin takhian kabul naya to su tin kanu po adil ruemo ataksa iti na sakchuan kan in kara thil thleng kha ka soi chhuak vekanga jiala ka tan ti rangche ati tapmia mai anula chu Alexa tan atling zo lo palang ti lawin thei to palo chwa sia Angeli chuan shethiamin akhongai nge mai le lama Alexa hian Angeli chu ala achil bang thei silova Angeli hi thil pe ka du awangin anu chu chimoi takhi a han pevel phota anua Angeli chu chimoi taka pevele ta a ma se Angeli chuan Alexa laka changhian engma adu to lo amai ma a thil pek chu apom thelo thuwa soi mak mak mai anula chuan lo shethiam lovin fanu chu lo hawa ipa hi athil phalte reng nen ama inel ve the nan thei to pachwa hi ati ta ka chuan Angeli chuan apa shom thil pek chu ala shamani pindana alu san nu chuan Alexa thipek chu or chin velin moi chu ati ve viawa dik tak chuan ani po hian Alexa hi athin lung chung ril tak chuan thla har ati ni Queiroz hian annu fatan Alexa a in seng na sa to ti sha in a pension chuan sanamoi takhi a leivea apasal chuan athil pek zulom taka lodona abun nga la be senen avamoi ve tia fakderin bun lovina da chazok ta tai maya Alexa hian anu pui thar chu fo rengzel chung hian Angeli chu le lama amit mei pa rengzel mai ani ti chuan an chul manna tang chuan hausa an railway ta a Queiroz tenu fa chu a inzaw le nuam taka chuan shwai lutin an khosa hodon ta ni ma se zan khat chu Angeli chuan abial pa chu zanja kilpuya asom tlat mai Alexa mu lai te chuan anin ko angbur bura Alexa chuan alo thik nge mai anu loka agent po chu lo leng lutin Angeli chu modeling lama lo kir le tur chuan aron som lia Alexa chuan alo rem ti lo nge mai azir laia boy phang ti in chuan lama lo siam sakani ma se Angeli chuan katet lai changa ka thil ti chak to chinalom ati chuan Alexa chuan han khabur chu angam le ta chia lova anula chuan modeling awanga afanu in naten om tak tak tho chin te chu sheve heklo le afanu in modeling a chun zom chu phal sakta a ni alo liam zela Angeli po kum som pasari alo tling Verdades mai mi te chuan present an peliam liama Angeli po alom le maya ma se Alexa thil pek ve chu aturu le big hair mai lungman to emerald diamond tree chu apehem mai chu vele Alexa fanu Giovanna chu thik na ina lo khat ngala apa ne na chuan kapian tirata hetyang lunglui min la pe ve ngai silova enga tinge ipek big ti ina chwa chal tamaya apa chu lo duai du bi khau lovin inung chang hi I in siam that angai I in siam that chuan I birthday lia ka pe veng che ati ve mai buka Angeli Alexa hian adu sakin adwal bi riau ti chu an chen rual tha te chuan an shethiam tu tut maya zona an han zo chuan Angeli hi chu ka mei che mangai ber fanu ania katwat lo thei lo lom ti in Alexa chuan tongkam thiam takhian lo chang thin ani chumi zan chuan Angeli chuan abial pa chu ruma kai lutin riak turina soma atuklama Alexa na sha chuan alom lo zia chu a mela alang ngal vek Angeli bial pa hi awa pa ani awang hian a hau ve shepa Queiroz in thlashung chuan apoi hleinem an in ngai zong ve ni kha ti in alo chana ma se Alexa thin rim chu ala re lo ka in hi hotel ani hleinem mi pa du an lo ria lu ka rem ti lo ti in a ang ta shep mai Queiroz chu apasal thin rim em awang chuan aril ru a shiom hle maya apasal thin rim em na chan chu aman lo hle maya a thau taw ngal sok anom puinu ne na chon a thin rim na te soi ve in Alexa thil ho te a thin ur em na chan chu a sha thiam lo zia te chu a soi ve a anom puinu po chuan hnem dan va ka shelo hle chutia anti ti lai tak chuan Alexa chu lo lutin pangpar le kormoi takalo keng lu zan zana anu pui ne na chuan ngai dam dil nan aron pele loi sini Queiroz ti lung oi vel chu ne so riaw zana chuan Alexa chuan anu pui chu fashion show na akal pui via afanu lo chwa lai vel chuan a mela phurna em a om shan pa lem lo
ma se Angeli alo chuak ve chia chu thlemthlu pu chung hian kutte alo beng le loi si ni Angeli la chuan Alexa lam reng hoilova abial pa chu a chil bur ri mai si Alexa chuan show zo a alom nan ti in zan re e chwarota a soilai mek chuan juvanai chu local na in alom lo ziaron soi chuaka ifanu kania ket wa ka voi khatti vena ni lain Angeli ringo ti du sakbi kani hi katelawa zan ra kil chwate ilo soi vele lo aron tinang nang maya chuta Alexa chuan ani te take ti in afanu chu han faklai khon nu no le da vela an vai chuan Japanese restaurant a hian a hruai ta ni Queiroz chu thingtlang nu ve mai ani awang chuan chopsticks te chu amang thiam lo ve hle a Japanese ho e tur ang te chu sanga hela tama wangin a e dan bu athiam thalawani chuta Alexa thom noa chuan sauce chu ala ti purple zui Alexa nin mel taka amel lai chuan Angeli chuan lo haimo lo Queiroz po chuan ngai dam dil fatin I ei du zong ti ei thiam ve turin kalau in zirang ati hiala Juvanai chuan Queiroz chu musit taka lo tongkhum ve fatin in kho sakdana in anglo e mai kapa du dan angin in siam the rem thei chuang lowang alo ti muka Queiroz chuan shio mati nge mai ma se anu loka Juvanai chuan afiam thuani thu nui chung hian a soile ta vel dai ani Love Delia po hian abial nu ne na chuan Alexa hian nokmin ti in minero riau hian ka sha ati ve no no Angeli chuan enga ma ngai lo dura lo fui ve in restaurant atang chuan in gai chuaka in lama mangai na par tlan dun tur chuan nan hota dai ani Alexa an omda na sha chuan athina urur te Love Delia chu chuak tura te ngalin ani po chuan Angeli chu fop le in a chua san ve mai buka chumi zan chuan Queiroz be sei nei takhian apasal chu a han fop vela Alexa chuan alo nar tlat mai ka chaw lutuk mut ka du ti in amut san ta daya atuk lama office thlen chuan nadil tur pakhat chuan ronvi atum ta thut mai Alexa chu alo in veng man lawa agar te chuan an lo chan ngal bok hepa hi amalama Alexa min pong swal ti tunu lirisi pasal khani in phubaron lak saka tum chu alo nia Queiroz apasal mi in vi an lo tum te sha chuan a lau thong ve khop maya in atanga chuak to lo tur chuan ngen hialani ma se Alexa hian athu soili angen na te chu enga ma ngai lovin avian let zok to shepa Queiroz atu afanu oma chona tap zoi ringot Alexa chu ahun ola modeling agent ne na chon vokalin lirisi kha ati lui lo zia awa soi ve a Khamizan Khan Angelin mi padanga lampui kha thik em wangin lirisi kha manne mutpui atu nge ti ero aphalawani ma se adu lo chung chu lui hau lo ti asoi thung ti chuan agent ne na chuan lirisi kha thudik soi dura in nor lo chuan in agency hi ka timwal phau fikanga jela in tangang ati tamaka lirisi pasal bo kha tual tha tumna awangin ka manti rang ati bokani suta china chuan lirisi po chuan thudik asoi chuak ve ta a Alexa kha poisa dil nan dot ka phwa chop mai mai ani kha kan chena tur apartment leina ka mamo ani ti ina soita veka Angeli chuan marketing nge mai ama wangin Alexa kha lo ho ve em kha anesia tuna chuan in thiam lo na hlirin akhatta lirisi pasal po chu athina urviau maya anupuin mi apu chiat na manga a apartment leya khosak ai chuan kongsira mutpu adu zok ti chu asoi hiala Angeli chu ina a ho nu chuan Alexa laka a in thiam lo em wang chuan sandwich siam saka ngai dam dilin shiom ati ziate ashil vekbok Alexa po chuan a sandwich chu egin angai dam ve a Angeli abar chuan alo ei ve mai bok chutia Angelin a ho em to lo ti sha chuan amma angboka ko sakpui lekha atumta Angeli binga te chuan thuthum tak tak shiru in Angeli po chu a in sum zo le don te lo an thoma chuan Queiroz mu hil lai churon har sokin sana chu a han ena dar thum le achan veri to in apasal chu akianga alom box si lo ngai thalo tak chuan a tho chuaka ma se mak tak main ruma tangin a chuak don chiatia Alexa chu alo lang thut mai Queiroz chuan chaukalama thom kha enge ni ti in azota Alexa chuan karila drama eitur ka dabani kha ti in alo chang maya Queiroz chuan apasal chu be sei nei takhian a han nim ngai lia ma se apasal chuan a chaw ti shilin amut san le ngal dai Queiroz chu amu ta off nge mai Angeli la chu ama ruma omin athil ti awang chuan a in chhir viau maya atu zinga chuan an ompui nu chuan
zo kan nok noi ti fai pa chuan a phun bul bula Angeli chu ron tong ngal vatin ni zan khan ti fai le turin ka muta chuak to lutuka ka pe to lo ni kha lo ti fatin anu po chu en thangam to lo skula chuan abial pa chuan lo fo vel ma se phurna engma nei to lova love telia po chu angai a tha theilo a chana zola in a soi du box si lova class la tur chuan anin kalsan ta topani school bana Angeli chuan anu mood of ti zianan parlara ashwai ve a mase ankal na aber kher chuan Alexa nupui lui le abial nu lui kha anlo omve lau mai anupui lui chuan Queiroz ron bia in Alexa Khan international supermodel hi nolin nang anei che ania makkati ni ati chuan Queiroz po chuan makati nge mai anbulading Alexa bial nu lui supermodel nal tak ne chuan inte khin chi rual po ani si lo awane hlea a in ngai me mai ni Angeli chu anula ka chuan a in thiam theingang lova Alexa office a chuan kalin amut pui du to lo thu chu awashil ta topa passion le fashion angin omadu ti asoi chuan Alexa chuan alo pom lo ngang mai apma tang dei to khan Angeli hi lo mangai to ma se anin karbo ruak chuan an ping chiat na athlena lausia chu wangin nupuetan anei du lo hialani kha mi pani in mangai tak te chu anin sui rem thei ngang si lo tuna Alexa nupui nei in Angeli pon ngai zong nei to si ni Angeli chuan Alexa hena chuan anu chu that taka enkol turina cha chu ti ni lo chuan api kyanga a om dai tur thu in avo ngal bokani Alexa office bang chu anupui chuan lo chua chalin enga tinge kan in nei don lai vel khan bial nu in nei rang ti zep ti na lo zota Alexa hian Queiroz phun vel hi aning ngei mai mase Angelin avo na kha sharingin Queiroz chu thatakina changa ka me chedu berini awangin ka bial nu po ka chen ngala voi khatma ka beto ngai lo chu wangin soipok soi ngai lo rengalom ati chuan Queiroz chu anui deu suk ma se alom chu alakim lo ti she thiamin Alexa chuan isom kha in me hle mai ati le zeu chuan Queiroz chu alom fam kim le ta ti chuan nu pa in ngei deu ang chuan an hun an mang chhun zomani Alexa fanu Giovanna chu le lama a model pui mi papian nal zet nen chuan an lo in ngai zong via hepa hi an agent hian sumle pai avur that emawangin an mudun angai china chutatang chuan agent hian Antonia hi hau petlat mai china ni Giovanna hian Anthony le an agent te in kar hi athik ve chin khop maya masi Anthony chuan nangma chau ka mangai chelom sumwang mai mai na lom ka mutpui china ti chuan Giovanna chu thau thudin idea that takani ta hausa ki du chuan ti dan kan ngai thwa donia kapa hi billionaire lom atia chumi zan chuan Giovanna chu apa bula kalin model pakhat ne na ani ngai zon thule pasalata na anei du thu chu ashil tarup mai apa la chuan alorem ti lo na samai si ka rawi khom tura it wangin nei che atum mai mai ni chu tiang mangai na ni ngai lo ti na zila ma se mangai na lipuya pilmek Giovanna chuan apa thu soi chu ashit hiam lo mai po ni lovin enga ma angai tat lo Alexa chuan afanu hian athu soya oi don chuang lo ti she thiamin ama ngein Anthony chu bia ka tum ta atuklama chuan Anthony chu va mu in engama main afanu a phu lo zia chu a han shil ngal phota Anthony la chu alo duai bi khau lo ifanu hi no chi zuarania kandang lam na vaka shilo hati chuan Alexa chu thau thutin Anthony chu a nek ta chur chur mai chu ta je chuan Anthony chu azam ve deu mase dollar makta duai nga min pela ifanu hi ka thla thamang ala ti shram Alexa ti ngai na shilo chuan che ka zia sakta topa Anthony chu alom vur vur nge mai ifanu hi ka chen makanga voi khat ma min puto lo pokang ti in atiamani mase Anthony hi athutiama ading nge don haulo Alexa sum mai baga afanu chu ne tumtlat Alexan an in nei arem ti taxi lawa chuan Giovanna ite chu inchen angalan tumin suman khol nem nuwa tlan bawan tumani Anthony chuan a agent chu tlon zual sowin Alexa chanchina shiat ang chu azota mase agent chuan a chanchina shil na lama Alexa le Angeli te inkar thu chu asoi chuak tel ta lau mai le Anthony chuan Giovanna I alo la shil chhong zui Giovanna chu asaphat mai apa khan Angeli chu aparte ya luhchilh te ape kha mak atireng ani chu ta le Giovanna chuan apa chu achwa chal ta mak mai I thonun na hnuai jong han min da zalen lawani chuan khovel shia ta ka timwal phawang che ati chuan Alexa chu hlau thona hian a khatta
Male anun mai baka Angela nun zong po chuan a chiat pha thei sia atuklama chuan Alexa chuan anupui hlui chu va hmu in an fanu da zalen nan ming ava sign tir ta ni chumi hnuwa Alexa chu Angela ti skula avakala ma se Angela abedon sia tia chuan love teli chuan aron pan nai ngal si heta engei ron ti tia azo chuan in school I ron tan pel pa in Angela hi ron lam ngal rem ema ati chuan love teli chu angai thato haulo ifanu ain Angela hi ingai sakzo klat thil diklo a omani ati chuan Angela chuan love teli chu akai shang ta daya atu zinga chau chuan Angela chu ron ho in abial pa chu ala ron shroi ho shama Alexa chuan zan hunan mangdung ti sha in athik le viau to Angela chu hawin midang in a ria baw mai mai phalo tho chu shilve a chu vele kiroli chu ron tong chuakin ifanu laka strict lo nen enga tinge Angela laka hian in lak strict ta ti in a zot ta hloi mai Alexa chuan Angela hi chu khopuya om thanga ni lawa wangin khopuya mi te swal zia a shilawanga anlo bum mai mayang ti ka hlawa lom ati samle etto love teli ala chuan Alexa thu soi chulo in ngai belin alo hotum sang box si anhan in chang li ang fuka Alexa and Angela amel dan vel chu kiroli chuan lo en rangin pashonin afashon an en dan angin a en haulo ti a shethiam ta angai na shilo chuan Angela de zirtir tu chu bia in angai thatlo na te chu awa soi ta fika an zirtir tu nu chuan kiroli ril runa ta hlawa wang chuan akmalama Angela lo inzor thin po chu shil du lovin ifanu hi amel tha ema in pa chuan angai na veni chu ti in alo nemlung oya lungai su a uire san lowang che ti in alo thlamwan bok kiroli chuan afanu chu afala abyak nuwa chuan ithom hwak te ulugro Alexa hian ilaka ril ru thalawa apudon haulo ti shema ila inveng film khurro ti inazila Angela po chuan anu thu soi chu alo shethiam viau mayani karaliam le nu chuan Angela chu fashion show a in lan le a korfual var ha in a chelo le kher mai Alexa pon alo clear uluk viau maya ina an ho nu chuan Alexa chuan Angela chu angai zia le adu zual zia shilin akyanga akum khwa in om thei se adu tia shila ma se Angela chuan anu ril ro atina du lo ti chiang takina shil si Alexa chuan a hun ton te shap chu shi om atinge mai anu puine na nu panunan man ve po chuan anun chu aning tu mai se anu pui chuan ami zia chu aning ta min thlahlel lawani chuan in chen mayang nupa kan ni hi om zia om lo ti na hauta Alexa la alo ngoi du bi khau si lo ka ha zia te hi she thiam du mi alawa thil ho deu ingai tua ringa ni kha ati chuan keroli chuan ka fanu nen kan chhuwa kang ati tapmak mai he tong kam hian Alexa chu ati hlau thong le sia anu pui chu kwa luin ngai damadila chuak lo sham turin ange na ni chutia atong kam thiam na ne na athlem le tak sia chuan keroli po chu anem le ta duaya Alexa chuan keroli chu Angela anga ngai ruadin a fop ta chot mai ti chuan du tho takin nu panun chuan mangta atuklama chuan keroli chuan Alexa nu pui hlui chu beauty parlor a va mu in amut pu afu viawa alaga Alexa feel zia te chu soi luamin fapa shin sak adu thu te chu soi vela Alexa nu pui hlui chu engma soi lovin anui top Alexa nu pui hlui chu ina a ho nu chuan a fa de nena keroli thu soi te chu shil chonga ipa hian fapadanga nei ani chuan a rowa khom tir nge yang le tun ain in Retheih mai thei ani ati chuan Giovanna chu ain ngai tua muk ngai mai apa te nu pa chu po thinan ngai ti shithiamin ma la ga tumta skula chuan love telia chuan abial nu chu mi zong mu a proposing Angela po chuan lom takin alo poma Angela tan chuan apashon a hlat thei na tur chance thatakani ma se Giovanna chu alo lom ve haulo akazin love telia ne na chuan Angela punkal to chu shil mai aduni tlaya love telia chuan abial nu chu anu le patene in mecha dirna anei puya anu le pate chuan Angela chu an ngai na kal le Angela ne na chuan ramzau te kan nei thu soin nuam sat te ka anom thei tur thu te chuan an tong thamwan sau sawa alaga an filin an duat ngal le ani Alexa te in lama po love telia nu le pa de chu valeng pheve in an fa ten in nei an du ta ko wanga an lom zia chu hlim tak chuan an va soi ve a ma se Alexa chu alo lom haulo anin ne chu arem ti lo thu asoi chuak ta hial mai Angela chuan lo nial vatin kapa dik takini lo kha ka du khan na ni hi alo ti a keroli po chuan anin nei na tur chu apom pui ti asoi ve vat ma se keroli tong kama wang chuan Alexa chu athina urzual sau
love delia chuan Alex nena enge Angela nena kan in him nai hi pathlawi em na chan hi ti ina zota Alex chuan tongkam chetak hian alo nial tamai in chunga omzong zong te chu an kaldar pha ta fekani zana chuan athin urna thoidam tumin Alexa chu bara kalin zuwa ina kung akal lai tak chuan miswalin anron beita thut mai Alexa chuan swalet haulo hian asana le thiltu te chu ape topani driver chuan miswal chu umzui tumma se Alexa chuan atulo ti ina khabzui boka khatiang sanaman tole thiltu dang tam tak te kha chu athin lung na laga chuan engma ani lawatin ni ruitak chung chuan ina ho in Angeli room chu apanding ngala apangai zia te chu shil kurle do in love delia chu nei lo sham turina nge nani atong kam thum tak chuan Angeli thin lung chu a ne le lek leka ma se anu chuan kongka alo hon thuta ka chuan Angeli chu a in ngai to har zok anu ne na chuan Alexa ka ruma alo lu la chan chu love delia atong khum she bawang khan ngai damin ron dilani kha atia Queiroz chuan oi ve mai in apasal chu ruma tang chuan a hruai chuak ta ni atuklama anupui omlo hlan chuan Alexa chu Angeli tele khazir na lama avalu ru thema mase rinlo takin juvanai chu alo om ve reng mai Alexa chuan chuan lama document ron lak katum atikwal vel mase juvanai chuan a oi thaklo Angeli le apa chu arukin anla in ngai zong thatarin na anei tani abialpa Anthony nena asoi chuan ipa hian Angeli hi a thla theilawanga al a chilanyang atita a abul naya omthi nan anu hi anei mai mai anyang atita ni chuta juvanai chuan akazin love delia chu akhongai ve ta tlat mai ma se tlang takin ashil ngam chia boxi lo in ngai zong to lo ta se do ta mi bu ching ni a hlo ringot don boxi ti chuan aman soilovin midangkal tlang chuan thudik chu sha tira tum ta an skula mi pakhat chu pangchangkai love delia nena chuan Angeli thuruk zong chu shil tira tum ta chuta le love delian abial nu chu no chizuar chin ani thu sia chuan makati kher mai oi aphalovin ashil tu pa chu asoi sa jok ta ship mai ma se athin lung churil chuan a oi sia amit tui chu adang zo ngang lawani a in beng dai nu chuan Angeli chu vapanin athu sia te chu adik rengem ti awazota Angeli po chuan nupa ani mai to donawang chuan thudik ani zia te chu alo soi si ahun lai khan kapi kha adam lawa ba anga emawang khan sum ngai to avat dan ka tapa ka taksa ka zuar tani kan chung ko tan fikalom ka inzor ati chuan love delia chu anang nge mai Angeli chu ama ta chawa lo ngain anin kara mangai na chu uluk takin alo vong ve char kha ani sia abial nu chanchin chu ama ain a thian ten an lo na shema sa zui ti chuan Angeli chu chuak tur shilin anu na lo tel ve to lo tur chuan a cha bokani Angeli chu chuakin atap chung hian in lam chu a thleng be a atap ti Alexa na mu chuan lo thlem vatin alo ko ngalani khatia mi pawang khan I thin lung tina du reng su a mangai tak lo chi ani kha keman ka mangai jok chelom ti in atong kam thiam na mang chuan a thlem le ta chuta Angeli la chu Alexa tong kam thum chuan a ne le ta info pin an thom no te chu an phet le ta suk suka khumlama chuan anin bo le ta atuklama Angeli chuan abialpa ne na anin chen thu chu anu ne na chuan a shila anu chuan shithiam lo hlein achana zo ongat nga ta ka chuan Alexa chuan athlawang lo hawa awa pa love delia chu mi thalawani thule Angeli aphu lo lutuk ti chu ron soi pa in abianga chuan awa fop tamai Queiroz chu angai a thata hau lo Angeli jak lutuk chu school ka tai don ti chuan lamin atlan chuak ta ya school a thlen chuan love delia chuan a hmu lai nge in mei chedang lo chai lui vel ti sha in shiomati ema a shiomti dan chu a thian pa hne na soi tum lai tak chuan a thian pa chuan anun dan zong chu love delia hne na alo soi ti a she chuak ta khovela hian kanu bak min mangai tuan om lawani hi ti in anu ri ru ti nat adu to lova Alexa hne na avakalin anin kar chu ti to padu ti avashil ve ni ma se Alexa chuan anin kar chu ti cha alo phal reng si lo inu hi ka then mayang ka kyanga I om du si lo chuan enge inu ka ne hi om zia atita ma se Angeli chuan anu ri runa chu phal si lo khongai takin then su nangma wangin anun po nuama ti pha amma anga ril runa om tir ka phal to lo ti ina nge na ni
Hei takhi Alexa chuan mangchang kain Angeli chu vauna na mangta ka mu phak le ka khoi phak ka omla inu chu hlim takin ka om tirang aril ru le taksa ka tinangai lawang atia Angeli po chuan Alexa chu atu ve em wang chuan anial thei ta big lova ti chuan kiroli lung ti oinan Alexa chuan lungluman to tak ne na siam thi chu ape a hei mai du tok lovin apartment ape book kiroli la chuan engma sha thiam phalul si lo parlara te shwain an siam rem te te a an buai lai chu in Angeli nen lam chu apan le tawata anom puinu chuan Alexa lo ho thu chu alo mel deuh shek shek ti chuan le Alexa chu Angeli le khazirna lutin an ti tur chu an ti le tamial mial mai an thom chu aring deuh nge ni anom puinu beng chu aver ta chata thil thalo an ti ti chu sha thiamin Alexa alo chua nu chuan vaunan alo mangve mak Alexa ta chuan adu angza chat pe ngam lo chir ni rual hek lo le check chu zia kin an in pe a atna tang chuan a ban tir ngal bok ma se anom puinu chuan ka bang don thok thok ti in apu ne na chuan a soi ngam ngai lo zong zong chu soin an khum nan a mang ta phiar phiar maya a hnuaia thok te a treat dan dik lo zia te le a hnuaia tho shi om zia te chu a soi ve kani tin anin chunga thu sha tu pakhat an la om cheu anom pui pa upalam to tak chu ani tlat hei po hian thil shat aneyang ti ringin Alexa chuan check zia sak ve in aban ngal buka kiroli lo ho chuan Alex le Angeli te chuan pon lama chang an e tur cha chu an lo eya inga tingi ompui nu in e ronga bol lo tia kiroli na zo chuan ompui pa ni khan an lo om dun lai ka phoka an bang ta ni kha ti in Alexa chuan alo soi mam le dai maktak mai kiroli chu alom letling dai mai achan chu chung ko har sa taka changa ronchor chhuwa kani awangin ompui nei chu nuam alo tingai lawa tuna chuan chhuna po ti tur nei lawa om to lovin in chunga atu ang thalin ache thei to do nani chuta china chuan kiroli chuan afanu le apasaltan e ronga bol sak zia in chung po nuama ti ta sotani ma se Alexa le Angeli te inkar hi ama bak lo chu shethiam lo an om hau lo an driver po chuan Alexa le Angeli te inkar chu alo shve kur mai si Alexan asyati asya chwa vele shingchi in atna achanga ban lo tur chuan alo dil mol mola ma se tu ma ne na ka soi chuak lawang ti in intia ma se Alexa chuan akhongai der si lo atna tang chuan aban fel don chia tia Angeli churon chungin driver chu atna achanga ban lo tur chuan aron nor lui thei lawani hun lo liam zel nu chuan love delia chu Angeli ne na lokalin atel lawa shing nun shi omati zia chu aron soi luama Angeli chu alo lom vur man viau mai ma se love delia chuan atak sa chau athak lel thu soin manchoya mutpuya asom tamai Angeli thin urlu tuk chuan a ben hair sok love delia hi atira changkhan Angeli hian arin te reng nen atopa rilruna takin asiam le zia si ma se Angelin asyat mya lo chu love delia thu soi zong zong te kha enchin na mai mai ani ti hi ni love delia hian Angeli chu inzuar du mai thinlung alapu nge bulo ti aron finfia zoka acha na wang chuan love delia po chu alom kher mai ma se Giovanna chuan love delia chu nakina rilrun na takina omli angti hlawin Angeli mut pui chin pa chu apa ani tho chu ashil tat topa love delia chuan mak attilut tuka Alexa chu awa chua chal ngal top kiroli la chuan engma sha thiam hek lo le in how to lo tur chuan alo khap dai fata Angeli po chuan an thuruk chu anushia ta asoi chuak mayang ti a hlau hlea love delia chu in hnuai lama akai shrang ta dai mai chuta love delia an Angelia fo chuan Angeli chuan alo nara love delia chuan thei to pathlem le in I hun kal to te chu ka ngai dam the kanupuya changro ti ina nge na ma se Angeli chuan ka phu lo chelom midang nei tur zong ro ti ina kal san ta tlok lelama chuan Queiroz le Alex te chu lo in how ve a Alexan love delia a huat em na chan chu Queiroz hian a she thiam lawani love delia hi a mu dan chuan lekha chu a thiam thei vak lo na in a ril ru a thiang limin a fel viawa baka Angeli hi a mangai ema pasal that tak po ani aringani henga tongkam te hi Alexa ta chuan huat tura wa han tling tak Queiroz chu mimol nu ti na tho san ta daya Queirozin apasal omdan chu she thiam theilovin a trap top Angela la in anu chawangin Alexa chu alo haule chong Alexa chu athin rim top khok to ani nge yang innu fa hian kan nei ein ka inain oma
ka thu oi chia hi ti turin nei ti na chang len ve ta chuta Angeli chuan I thu hnuaia min da na chan tur om lo kapi bula ka let don ati chuan Alexa chuan ben tumin abana phar oi mai Queiroz chuan lo mu manin ka fanu hi asam zai khat po itti nat ka phalo alo ti vevat ma se Alexa chuan nang mi molik tu khan keimin nei hi van nei inti hle ta che thing thia lom thu min shil zok turin ya sin ati shok mai Queiroz chu avahan tlom ngoi tak em athom hno pek pa chuan thil atiri tarum ruma Angeli chuan Alexa chu anu hne na ngai dam deal tur chuan anura ngai dami di lo chuan love joli kha pasalatan kanayang ti ina vauta Alexa chu in ngai to chiangin Angeli hlata a om theidon lo ti a in sha Queiroz hne na chuan ngai dam deal ta ama a chuan thing thi in fapop dot swal kania ka du dan anga om thin kani na laya ka in siam rem thiam lawani kha ka mai em wang che ni atile ta dap mai patong kam thiam ti taka Queiroz chu atona anem le ta duai mai anu pui hne nga chuan ngai dam dil nan karman to takhi apele a Angelin fashion show ati zole nuwa po tlereu man to tak apele ta chutia tlereu man to tak ape chin mai chu Queiroz chuan she thiam lo dewin hengte chu mi pain an bial nu dele an kopui te pe se a om zo ke ti in ngai da na ya ama aya afanu zo tlereu man to ape chin chu athik chanta apasal hne na chuan phunin in hauna athleng ngala mase Alexa hian atong kam thiam na mangle in tunlai fashion ni shelo lutuk ti in anupui chu hau Queiroz po chuan ani te take ka fanu idwa ta wang hian kalom lutuke ti in an buai na chu an ching fel le ta der mai mase Queirozin wafo atung chuan akka arim chha thulo shirin apasal chuan alo hoi chan ta dai si man mo takin henu khongai thlak takhian aha awanot ngal mani in hnem chopin apasal hi athin che satya mai anga angai lui top mai lelam panga laftolia chuan Alexa te no pa chu in chen tir da na lo ril ru ka achan po Alexa le Angeli chu anla in kop ru reng ti aring thiama Angeli chu ama tan chop om se du ni Giovanna ve thung chu phubalak chak na ina khata apa in ama aya Angeli adu sak bik na te chu apai dam theilawani ti chuan Alexa te chetla chu an en thachan ta Queiroz parlor akala piangin Alexa chuan hosanin in lama Angeli nen chuan an tom dun sia tia mua Queiroz chuan amit ngein apasal le afanu te khosadun lai chu man sen du ta ti chuan ni kha chu Queiroz parlor akal le lai tak chuan laftali chuan Alexa chu ina a hole ti mu in Giovanna chu akol ngala chuta Giovanna chuan Queiroz chu vabia in an in lama Angeli nen an zir lai chung chang an soiru na ngai thu chu shilin ho puyarot ta Queiroz chuan in an then vele Angeli chu awin chang tu reng an om talo arum kongka chu chunglama tang hian alo la in kal zui Alexa chu man mo takhian wardrobe bi rungalin Angeli po chu alo in ha sok soka kongka honpa chuan kongkhar chu achia thu chuan lamin anu chu ti derani mase Alexa nektai chu akhum bula chuan alo om tlat mai anu in a chana zo chuan kan zirla ya mei che in je dan style dang lam deuh kan zira Alexa nektai hi kamang tangkai lo mole ti in Giovanna ko ta chuan nektai chu ape thlapa Queiroz la chuan alo oi min thlap mai boxi Giovanna hian oi lo vya ma se ti ngai na dang om heklo atuklama Queiroz sam siam chun zom hun chu an nga angai le ta top mai ma se anrin lo khana thillom om alo thleng tlat an nu tapa chuan damdoi lo ti chinin atlu sual ta tlat mai adin mun chu niam lu tuklo ma se damdoi inala om chu angai ri a Alexan afa pachan china sha chuan asangei mai anupui hlui chu a haw ngala Giovanna in apa chu a khwan bel cha angei mai an una chuan angai sak ngai hau silova an omdana alathin urngam vel chu apom thiam lo hle ni anu tapa in damdoi ti chana po apa hi apu tlat atuklama chuan Giovanna chu Queiroz parlor karla china chuan vakal le in Queiroz chu ati ti puita I haider nge chu ka shilova mase kapanek tai Angeli khumbula alo omte kha I ring hlal velovem ni tia zotin an pani hian an bumreng che mase ni tin eitur ila siam saksia tuna po an mu dun le me kang chu ati chuan Queiroz chu a in ngai tua hara amit tu ta zoya amit nge yamana du ta ti chuan le ina chuan ho in Alexa le afanu mudun lai chu beng nge ya sha in amit nge chuan muta a om ngai na shelo chu tal buain atlu ta rop mai
Athin rim lut tuk chu phubalak ngei tumin pistol chu avala chuaka Alexa te omna lam chu atin taran mai Alexa hlau lut tuk chuan khurdur dur chung hian ngai damadila Queiroz li chuan silai hum ran chung hian amma tang dei to khan in meldan kha ka ring hlel to cheulom hetiang em tur chuan ka ring phalo cheu ati tap mai aka pangti hlawa wangin Alexa chuan abula changin engkim chu ashil fight of it ifanu hi ka du lutuka kanin kara rem thei box si lo anai omnan nang hi ka nei ta che ni ka mangai ngai lo shim che atita Queiroz kut khurna salut tuk chuan silai chu amet puak mayang ti hlawin Angeli chuan Alexa chu arun ko a Alex hi ka mangai elom keipun khongai takin kapsu ati chuan Queiroz chuan thareng nei to lo afanu chu amangai ema ahlimnan chuan kalsan mai athlang ta zo kani ti chuan afanu chu Malsawma tongkam nu che in silai mang chuan a in kap ta silai ri lampan chuan Alexa le Angeli chu ron tlan ngalin Angeli chu anu ruang bula chuan atrap homa an vuini ya po chuan Queirozin amanun na alak chan chu tu man an shi hau lo ma se mithya su na an tra lai chuan Angeli pa le nu shon te chu Queiroz ro chan tumin an thwa kan lo vora Alexa khan Queiroz kha thil pek man to tak ka penwala chung te chu Angelin a ro chun mai tur chu an lo it viawani ti chuan Angeli pa chuan afanu chu Alexa in atang chuan shoi chuakin in tlabal taka hian a omtir ta daya hun liam zel nu chuan love telia chuan ronjong chuakin anupuini tur chuan a som le ngadani ma se Angeli chuan alo nar ri a ti tur poimo kalaneya milo ngak ro ati tlata reilawa Alexa po chu lo lang ve in Angeli pa nena chuan Queiroz kha amangai emawangin afanu chu a enkol chun zom du thuaron shilta ma se Angeli ro khoman ida wang chuan apale anu shon chuan an phaltat lo Alexa chuan an thil lu chu a hrethiam che kaniang chu sumtam tak ka pe chewanga Angeli po azirna aka chom pekang antimai chu appa de chuan an lo phal ngang mai ti chuan rang taka Angeli chu la chuak ngalin hlim tak chuan in laman panta ma se Angeli chuan api in a me pistol chu la ru in a ak thatlat mai thil ti tum anei ran ni in alang Alexa la chu amangai bera kianga dam chungin a omto do nianga in ahlim em mai si ni khat chu longmangin cholan mangduna tuithuk lai bera chuan Angeli chuan kalrutin a hmunan thlen chuan pistol chu a phor tamai Alexa a hantin chuan a wang mai mo alo ti vela ma se reilowa a thutak viawani ti chu a che thoi thung min kap ngam tak lawang ti in a om chu a han do a ma se Angeli akwa lui lai tak chuan silai chu apuak ta dur mai Angeli la chuan tuya to thanghalin athisen kaina lai te chu atifai ngal veka silai po chu tuya apai ngal bok nakina chuan police ma a in soifia huna lo thlenga Alexa chu amma in tuya atla ti asoin a thei to pin chana tum ve ti in do ta soya tha aliam le chuan love telianen an in sui rem ve ta Angeli hi thintlang nula fel le za om ni lovin a tul huna thisen chwa mai theimi alo ni zo ta